Awle, KL Mizo Production atangin vawiin hi May ni hnih sanghnih 24 ni nga ni nilai thaw tan ni a ni a, hei vawiin chu khua dur ruah sur a, khua thim a dur khup mai a, Ruah thimpui a thleng dawn e an ti zawk a vawiin hi. Amaherawh chu hei ruah thimpui em chu a la thleng lova, ruah a rawn tla leh zeuh thin a, khua dur a rawn eng leh thin a, chung chu kan boruak a nia engmah kan thawk lova vawiin chu kan nupain huanah te kan feh thin ih min lo hmuh thin kha vawiin chu in kan awm a ni. Tunah hian eh Ar vel hi kan han buaipui lawk dawn a, sawlai sawn sai ar note hruai te kan nei a, chung te kan en anga tin ar tui te kan rainbow rooster tui te kan seng dawn a ni. Aw khu ar tui ho rainbow rooster an ni a, umm tikhan ngaw ar ar sai ar tui saw va en chhin ang hmiang lawk a, sai ar tui ka tih sai ar note kan en chhin dawn a ni. A hei kan inrel a nia chep rup rup khawp mai a kan inrel hi maw ngur aw kan do lawk nge um tunah sai ar no te sai ar no hruai kan en ang aw hei hi ar in ani inhnuai a awm a e ui ha tawng ve a inti puk nasa lutuk aw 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 an i khawi a a naute hi pali nizan khan maw nizan khan a naute pakhat kha khitah ruh siam thiam ka han pan a kan thianpa biar kha maw mahse a no lutuk a la te bawk lutuk a ah kan tuam a. Kal thei lo na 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 chu pui hian a ngaihsak bawk sia, a pui hian a ngaihsak bawk sia chuan a rap hlum daih a tukin khan ka en khan maw a lo rap hlum daih a khi turah khianin ih hei hi sai ar turkey bird sai ar no te a ni aw beer a lawm beer ah ka han entir alawm a ke kha. Hei a naute khua chhiat avangin huanah kan tla tir lem lo va, hei inhnuaiah ar inah kan dah a ni. Khian tha reuh khawp mai le artui khu zuk seng ang aw zuk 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 en rawh aw. Aw tunah kan nu hian artui hei rainbow tui ho hi a en dawn ni vawiin an tui em? A chep si a hei kan in sak lai a ni a hei kan do slab slab khi kan do ngawr aw slab kan do tuk mai a hei kan nghak hrih a kan chawl hrih a hei huan inhnuai kal vel pawh a harsa hei intui kan en dawn aw i vawiinah intui tha em kan en ang. Aw kan nu a chhungah tui awm maw ka a hnuai kha kuai kau teh aw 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 a chhungah aw a chhungah tui a lo awm a chuan a tuina a thleng kha i keng nang e a tui lakna kha i keng nang e. Keng ta che. Khaw le thlep thlep deuh thlep deuh la a sei lutuk a ni. Ngaw aw khaw maw engzat nge awm tak han. Pathum pathum a nih chu a khawi nge pakhat a nih chu hetah chuan. Chuan Helai kan lo en leh ang. E hei chu pakhat a nih hi. Aw hei in hnuaiah an an ar in an in hnuai hianin tian a tui bawm hi kan tlar a hei e a va tui a va it awm ve. Tah pahnih maw? Pahnih. Tah pahnih. Tah pakhat far hi kan dah dawn mi? Um, pakhat kha chu dah zel tur. Ti han ni mai kan dah zel. Hei. Umm tikhan i hnutchhiah te nen khan engzat nge vawiin a tui? Pakhat pahnih pathum pali panga panga nih chu. Panga chuan kha kha engzat nge? Pasarih pariat pakua. Pariat. Umm a va tha ve. A va inawm ve in vel e in tui in lo tui a tha deuhin in fel lutuk e. Khawmaw artui artui hring hi kan Hey. E a va tha ve. Hey. I lawm i lawm em? Lawm me a. A lang aw ti khan le. Kan chhum dawn a. Kan chhum thin a. Ramah te khan fiahna te khan chaw kan ring a kan pai thin a tiraw. Saw pawn a saw pakhat a la awm. Khawi tang nge maw an chhuah thin le aw. Ni kha lo chhuak an awm aw. Saw pawn a sawn awm tlat mai. Ka ti buai thlak ve khal lut liang. Lo khalh lut teh aw. Aw ar lo chhuak an awm a hei a rawn khalh chho a engah nge pawn a khawi tang nge maw an chhuah thin le aw an chhuahna lai awm hi ka hmu lo tlat. Sikhar kha khutah khuan sikhar a awm tah khuan. A pa ka maw? A nu. Aw a awp alawm saw lai hnuai sawn. E. Artui kan seng a. Artui a seng a, artui tha deuh deuh a seng a lawm a lawm a si. Inti par hur hur mai. Kur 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 tlan khawm sup sup tlan khawm sup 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 vawiin a inlo tui teuh a kan lawm hle mai. E kha kha i artui seng kha lo. Aw hei hmami ania maw? Hmami kha kha e khawmaw? Hei vawiin ka seng ania. An va tha ve an lian lo a then a then an var a then an rawng a inang lo ve ani maw? Lei duh tan chuan tih chi ngawt ang. Kan hral reng alawm tia kan hral reng a a pet hian kan hral thin a hei hi vawiin leh nimin a tui maw? Aw hei vawiin Vawiin leh nimin a tui. Chuan a tui hi kan chhawr kan hman tangkai dan te an sawi vel a, kan chhawr zia te an sawi vel a. Kan chhawr kan chhawr lutuk a ramah te kan pai a kan ei thin a. Ramah kan pai. Inah inah pawh. Chawhmeh kan hmang reng bawk a. Chawhmeh kan hmang reng bawk a. Awi zai ten artui ka duh an ti a. An duh hun hunah kang a. An duh hun hunah an ei reng mai ni. Nuam ve mai mai riau min ti hlim ve a maw? Tian. Artui chu kan hlui lo. A tha Phai tlat. artui pawh kan lei ngai lo. Aw tihian video ah video hmasa te pawh in lo hmuh thin kha. Rama rainbow rooster tui kan tih fo thin kha hei keimahni artui ngei A ni kan hlim thin a teh a nia aw min ti hlim a nia aw heng te hian kan chhungkua min ti hlim a kan nupa min ti hlim mai pawh a ni lo kan chhungkua min ti hlim a ni kan ran vulh kan rainbow rooster vulh te hian maw aw e khaih i Heng te hi heng te hi lian tha sin khawmuan lek khawnge kha lian pui pui kha heng te lian a maw khawmaw E. Hei, a lian tha hlawm lutuk. Eng emaw lian tha ve. Hei, a lian lian. A thlan bik tur pawh awm lo. An tha tlang hrim hrim. An tha tlang. An tha tlang ve hrim hrim. Ti hian kan hralh. Tunah hian kan nei tlem tawh a sawm sawm pawh an tling tawh lo pariat nge ni pakua chauh an ni tawh ar hi. Aw kan lo hralh then ve deuh nen a tui a tui tha thei lova thauin a hnawh hlum tih vel te kan nei a awm zeuh zeuh bawk a umm kan nei tlem kan nei ang chhun erawh hi chuan min ti hlim a ni kan nu hi ti hlim a ni kan nu hi fel a hei hi han en ula a fel em ramah te pawh khan hnathawh rang si taima si umm thlawh laiah. Pui hnam ah pui hnam pui hnam i i i eng nge kha sap thei hnah te bahkhawr te aw aidu te purun te line tei kual zung zung tan kual zung zung thlawh lai kan hmun awi ah pawh vak tawn zung zung mai kha a nia fel em artui a chawm thau a nih hi en ti mai la. Thau vak lo em hi. Hmel te tha ni aw. Aw le. A nuam a nia vawi ni khua dur nain ruah te sur nain kan in awm hi nuam ve a nia. Aw. Artui kha i hmeh dawn lo. Aw. Aw tih hi nia saw artui Artui thingpui nen a hmeh dawn a ni tih hi a nia, artui kan han tia duh hun hunah naupang pawh hian kan fate hian thingpui hmeh te an hmang a, chutiang khawp chuan artui hi kan hniang hnar ve reuh a ni. Tha ve tlat, duh hun hunah an kang a, an chhum a, a hlimawm ve riau nia keini keini chhungkua Keini chhungkua hi kan hlim ve mai mai nia aw. Chhungkaw lungrual Kristian chhungkua tih ang deuh kha kan ni ve a, kan hlim ve riau a. Hei Sangsangi Sangsangi pawh a lo kal a, hei kan tunu fel em em a ni. Awle khati zawng kha vawiini kan chhungkua an chet velna. Kan artui seng vel te kan rawn ti lang ve mai mai ni e. Kan lawm e. Yeah.